August ni 23 2024 zirtawp ni a ni a, bazar thlirtute chibai ule. US President inthlan chuh tum Independent candidate Robert F Kennedy Junior chuan Nilaini khan President chuh a tumna atanga inhnuk dawkin Republican Party candidate Donald Trump puih a tum niin sawi a ni. New York Times leh CNN te chuan USA pumpui mipui ngaihdan lak hnuhnun bera mipui 8.7 zetin President atana an duh Robert Kennedy Junior hian vawiin hian US mipuite hnenah thuchah hnuhnung sawi a tum an ti a. Duhtu mipui a ngah ve em avang hian Democratic Party candidate Kamala Harris leh Republican Party candidate Trump te inelnaah a puih zawk zawk tling thei niin an sawi a. A bik takin eng party mah an that bik lohna state, battleground state emaw, swing state emaw an tihah Kennedy puihna hi a pawimawh zual dawn niin an sawi a ni. Kennedy hi America rama politician chhungkaw langsar ber chhungkaw thlah kal zel niin environmental lawyer a ni a. Covid 19 vaccine duh lo tu langsar a nih avangin American mipui nawlpui zingah President nih tuma a campaign na a hlawhtling lem lo nia ngaih a ni a. Kennedy campaign committee te chuan thuchhuah siamin vawiin hian swing state an tih zinga mi Arizona state ah thu a sawi dawn an ti a. Vawiin vek hian Arizona ah hian Trump chuan campaign rally a nei ve bawk dawn a ni. RFK Junior campaign committee chuan Independent presidential candidate Robert F Kennedy Junior chuan vawiin hian live in mipuite hmaah thu a sawi dawn a, a hmalam hun tur pawh a sawi chiang dawn a ni, an ti a. New York Times chuan RFK Junior hian Trump a pui dawn niin an tarlang a, CNN pawhin Kennedy hian President chu a tumna atangin a inhnuk dawk dawn niin an tarlang ve bawk a ni. Hetih lai hian US President hlui Donald Trump chuan Nilaini khan North Carolina-ah campaign rally neiin thah tuma kah a nih atanga thla khat aia tam liam hnua a vawi khat nan pawn lerah thu a sawi a. US Secret Service te chuan venhimna chungchangah buai nan tawh leh lohna turin Trump hi silai kah tlang zawh loh darthlalang phenah thu an sawi tir a ni. Thah tum a nih hnua bulletproof glass chhana thu a sawina hmasa berah hian Trump chuan Kamala Harris chu US President chuh tum tawh zinga firfiak ber a ni, a ti a. Khawvel puma kan hmelma te hian America ram Commander in Chief ka nih chuan tih buai chi kan ni lo tih an hre vek a. November thla ah thiannu Kamala Harris hi a chak a nih chuan indopui pathumna a thleng ang tih hi chiang taka sawi ngam a ni, a ti. Trump hi Butler County, Pennsylvania a kah a nih tum kha outdoor a thu a sawi hnuhnun ber a ni a. Amah chuan duh lo hle mah se, US Secret Service te chuan buaina an tawh leh palh hlauhthawn thu ah Bulletproof glass chhanah thu an sawi luih tir a. Thu a sawi lai hian a thusawi ngaithla tura kal mipui zinga mi pakhat chu damdawi thiam ten an enkawl ngaia a awm avangin Trump hi a dinna atanga kalsawnin mipui zingah a zuk chhuk thla ve leh tho a ni. Hamas te nen nikum October thla atangin Israel chu indoin tun hnaiah phei chuan Hezbollah hel pawl ten rocket nena an bei reng chungin khawvel hmun dang atanga Israel a pem duh an awm loh phah chuang lova. Nimin pawh khan mi 200 zet Israel ramah an pem lut a ni. Nimin khan heng mi 200 te hi Ben Gurion Airport ah thlawhna panga hmanga phurh thlen an ni a, North America atanga pem lut niin nikum October thla hnua tum khata Israel rama pem lut tam ber tum a ni a. Airport ah hian Israel ram Aliyah Integration Ministry hnathawktu bakah Nefesh B'Nefesh, Jewish Agency for Israel, Jewish National Fund, JNF, leh JNF USA ten an lo buaipui a ni. Ram dang atanga Israel a pem lut te hi Olim an ti a. Kuminah nikhat thil thua Israel pem lut an tam ber tum niin Nefesh B'Nefesh chuan thuchhuah siamin an tarlang a. An thuchhuahah chuan August thla chhung hian US leh Canada ram atangin thlawhna 14 hmangin mi 600 vel rawn pem lut leh tur an la awm an ti bawk. Nimina Israel rama pem lut thar te hi Tel Aviv khawpuia Ben Gurion Airport ah hian Aliyah and Integration Minister Ofir Sofer chuan a lo lawm a. Israel ram chhim leh hmarah buaina kan nei chungin khawvel hmun hrang hrang atangin kan rama rawn pem lut kan pung zel a. Kan ram chanchin, Zionist story a tel ve duh satliah ni lo. Hmun pawimawh tak chang ve duh a rawn lut thar te thinlung takin ka lo lawm che u a ni, a ti. Nefesh B'Nefesh dintu zinga mi leh Executive Director Nilai Rabbi Yehoshua Fass pawhin, Dinhmun harsa taka kan din lai pawha Israel ram in rawn pan zel hian khawvel hmun hrang hranga Juda awmte leh Israel state inzawmna thuk tak engmah in a tihchhiat zawh rual loh chu chiang takin a lantir a ni, a ti ve bawk. Hetih lai hian Israel chuan Hamas te a beihna a chhunzawm zel a. Nimin khan West Bank-a Tulkarem refugee camp beiin an tichhe nasa hle. Tulkarem refugee camp enkawltu Popular Committee-a an hotupa Faisal Salama chuan Israel sipaite beihna avang hian camp-ah hian kawng a chhia a, tui leh electric pekna a chhia a, inbiak pawhna a chhe bawk niin a sawi a. Israel sipaite hian he refugee camp panna kawngpui hi bulldozer hmangin an nawr chhia a, pawn lam atanga luh thei a ni lo, a ti a. Israel sipaite hian UN hnuaia Palestinian te tanpuina hna thawktute enkawl Health Clinic leh Tulkarem Refugee Camp-a Al Oda Hall te chu a bang an ti chhia niin a sawi bawk. Hetih lai hian Lebanon-a hmun nei Hezbollah helpawl te chuan nimin khan Israel chhim lam, Lebanon ram hnaih lama Israel hmun pawimawh pasarih an bei tih an puang. Hezbollah te chuan Israel khaw pakhat Kiryat Shemona-a Israel sipaite awmna hmun chu drone eng emaw zat hmangin an bei a. Matla leh Gazara Israel sipai awmna hmun pawh beiin hetah phei hi chuan thi leh hliam an awm nual niin sawi a ni. Hezbollah te hian Jal al-Alam pawh drone hmangin an bei tih an sawi a. Hei bakah hian Malikia, Al-Mars leh Branita sipaite inkulhna chu rocket hmangin an kap tih an sawi bawk. Israel lam pawh an awm mai mai bik lo va. Israel ram atangin Lebanon khua Kfar Suba, Seba, Khiam leh Yaron te an kap a, Aita al-Saab, Kafrakla, Muhaibib, Ramia, Kutria al-Sayad, Kfar Suba leh Zakbin khua te chu thlawhna hmangin an bei ve bawk a ni. Russia President Vladimir Putin chuan kar hnih liam ta atang khan Ukraine chuan Kursk nuclear power plant chu kutthlak tumin an bei reng tih a sawi a. Nilai zan pawh khan ka an tum niin nimin khan Moscow-a mi pawimawh te nen meeting an nei ah a sawi a. Hemi chungchang hi International Atomic Energy Agency, IAEA, hnenah pawh an hriat tir tawh thu leh IAEA te chuan Kursk nuclear plant dinhmun en dik tur hian expert tirh thuai an tum thu a sawi bawk. He meeting ah hian Kursk biala Governor hna thawk mek Alexei Smirnov chuan Kursk nuclear plant chu a la him niin a sawi a. Ukraine hian drone hmanga bomb thlak tumin vawi tam hman la tawh a, Russia sipai ten an lo kah thlak sak thin a ni, a ti. Kum hnih leh chanve zet an buai tawh hnu hian Ukraine leh Russia te hi an inpuh tawn deuh reng a. Russia hian Europe-a nuclear plant lian ber Zaporizhzhia plant chu Ukraine an run tan tirh khan a chhuhsak nghal a. Hei pawh hi Russia chuan Ukraine sipai ten drone hmangin an bei fo tih an sawi a. Ukraine chuan Russia hian nuclear plant an thunun chu Ukraine vo nan an hmang thin niin an sawi ve thung. Nimin leh nizan lama chanchin langsar tak chu Portugal football superstar Cristiano Ronaldo-a YouTube channel chungchang a ni. Ronaldo hian August ni 21 khan YouTube channel a siam thar ve a. A YouTube channel siam thu hi a social media account-ah te post-in a siam atanga darkar khat leh a chanve chhungin subscriber makta duaih khat a nei tling hman a. YouTube-a subscriber makta duaih khat nei tling rang ber a ni chiang hle. Ronaldo hian X-ah follower makta duaih 12.5 a nei a. Facebook-ah follower makta duaih 70 neiin Instagram-ah follower makta duaih 636 a nei bawk a. Nizan thleng khan a YouTube channel You Are Cristiano ah hian video 19 post tawhin subscriber makta duaih 24.2 a nei tawh a. Video pangngai 11 leh shorts pariat a post tawh te chu one million view nei tling lo pakhat mah a awm lo a ni. You Are Cristiano channel thar hian YouTube record hrang hrang a siam thar hnem hle a. Subscriber makta duaih khat nei rang ber a nih bakah makta duaih ruk nei rang ber a ni a. Hamster Kombat record leh pelin makta duaih sawm nei rang ber a ni leh bawk a. Ni khat chhungin subscriber makta duaih sawm a nei hman a. Hamster Kombat hian ni sarih chhungin makta duaih sawm an nei hman a. Ronaldo hian an record a rawn luah lan chiang hle a ni. Bahzar i lo thlir avangin kan lawm e.